Awle tuna kan hmuh lai mek hi hei tunah hian college veng eh upc biakin thlang leh college veng kawngpui pawimawh tak mai luhka eh ah hei tunah hian kan awm mek a hei an awm mui an awm mur mur mai a ah heng ho hi yma college veng branch te an ni. Ah hmanzan ah kan video hmasa a kan dah tawh ah khan ih ni hnih zanah khanin bazar veng lam atangin ih leivung min leh side drain te hnawhin tuihawk leh chirhdiak a rawn tla thla teuh mai a khang rawn tla thla khanin ih college veng upc biakin chhak vel te helai vantlang kawng ti tawh mai ang college veng luhka pawimawh ber mai kan main road ber kha chirhdiak nasa em em maiin a hnawh a ni. Chu chu chhun lamah motor kal te a tam avangin eh ti hian zan lamah motor awm loh laiin ah kan han hna tlang a ni a, college veng yma te an hna tlang a chuti rual chuan ah biakin lamah khian khilai khianin khi ih upc kohhran eng emaw zat an hna tlang bawk a ni chungte chu zaninah ah kan han thlir ho dawn a ni a hei hau tak khawp mai a. Eh chhun lamah te pawh eng emaw chen ah fir department te pawn an lo la tawh a ah nge an lo tleuh fai tawh a khatiang kha a ni a kan han ti lang ve zuai zuai dawn a ni. He lamah hian bazar hnatlanna mi tur siam te pawh an awm a eh kan khawtlang ah hei chirhdiakin malsawmna kan dawng a eh tihian zaninah branch yma leh upc college veng combination hnatlang ti tawh mek aw kan nei dawn a branch yma te hian hei dazar an siam dawn a ni tihian eh tlangval zama te eh pu tluangte te leh kan branch president pu sawma ten an buaipui mek a a tha dawn khawp mai. Tihian zanin a hnatlanna tur yma tena kan chirhdiak vel kan tihfaina tur kha light and sound lampang tihian light te kan han fit leh dawn a ni. Kan buai khawp mai a college veng luhka pawimawh tak a ni bawk si a helai chirhdiak vel hi. Chuvang chuan zaninah hian motor te i vah tlem laiin tiin theihtawp a tihfai kan tum dawn a ni. Umm tian light and sound lampanga kan hruaitu te an nih hi kan treasurer leh kan vice chairman an nia midang chu saw lamah an awm a hei a light lampang khawihtu deuh kan nia heng ho hi eh tihian light kan fit dawn a ni. Police veng yma te helai hmunah a khuarel chhiat tawhna avangin helaiah kan luhka ber chirh diak em em mai hei tihian chirh diak nasa tak mai kha eh kawngpuiah hianin. Ah awm khat hluk mai a amarawh chu hei zanin ah a phak ang tawk a thenfai kan tum a em em motor in tui chawi a ah heng lai te pawh hi khuh fai vek an tum a ni tihian yma ah hnatlang mup mup mai a ni helai mi khu aw hei kan branch president ah englo secretary tlangval hmachhuan a ni khu khu ah eee biak kawi nasa khawp mai heng lai hi. Bon khawp mai hei tiang vel khu chirh diak chu ni ta a ni eh a diak em em mai a hei aw heng lai hi a nal vek mai a ah. Helai hian hei leivung ti hian chirh hlir a ni a hei eng kha ah kan han tifai dawn a ni zaninah hian hnuai lamah hian ah upc college veng lam ti hian chirh diak tifai hnatlang an nei a ni. Helai hian lei hi la tam khawp mai a hei. Aw tihian he chirhdiak a tam si a heng lai hi hei aw. Hei hi college veng upc biakin ah hnung lampang a ni a tihian hei a mawi nuai mai a ni lai hian chirh tam em em mai hei heng lai kung lai khu hian hi tak anga rawn dah kha a ni a. Chuan kawngpui lamah chuan yma eh branch yma college veng te ti hian eh helai biakin kawt ami heng ah lei tlingkhawm hi ah bazar veng lampang ah lei min atanga ah rawn chhuk thla kha niin ti hian van neih thlak deuh maiin in chhia te leh ah eng emaw ih min a chan tih ang chi te kan awm lem lo a lawmawm hle mai Pathian venna liau liau a ni a ah marawh chu ti hian lei bung tam tak kha a rawn chhiak a ah ti hian motor motor in kawngpui ah khuan eh an han load thla zel a ni motor kawngpui chhaka biakin hi awm a nih vangin jcb te leh khawl hmanga tihfai theih a ni si lova ti hian mihring tha hmangin hnatlanga a hnuai lamah khuan ah diak te pawh ah uaime ten lo tifaiin tikhuan mi eng emaw zat mai kan ri mur mur mai a hei diak em em mai a. Chhun lamah fire department ten ah an theih ang angin helai ah lei vung leh chirh te pawh an phuh tawh a ah khatiang kha a ni a amaherawhchu eh lei vung hi a chhah tham em avangin ah han phuh fai mai theih a ni bik lo a ni tiang chu kan dinhmun a ni a tihian. Ah hnatlang hi mi za rual vel chu kan ni ang ka ring an tam khawp mai Pathian venna zarah ah an thian fai anga ah che leh tawh lo tur a ngai ila tihian an ti mar mar mai a ni. Tihian hei biakin kawm chhakah te hian chirh la tling a eh fit fit thum deuh thaw chu la khat phei a niin ka hria saw saw ta saw biakin kawm chhakah hian eh helamah hian la chim bawk a. Saw lampang te chu saw ah tam lutuk tawh lova ti hian heng hi biakin kawm chhak a ni a. Hi. He lampangah hian hei la tam deuh a helai pawh helai thleng vel hian chil te pawn la chim a hei hei tukverh a nia starting a chim khat deuh hmuk mai a tukverh bul chim khat deuh hmuk mai a ni heng hi an dinhmun a ni e. A ngai lo a hei church board a kan treasurer upa vi zo thanga pu zo te a nia ni pawh hei ni nimin ni zan lam atang te nimin lam atang ten an buai mup mup mai a kohhran member te hetiang hi a ni e. Tihian kawngpui lamah khuan motor motor dahin helaia biakin kawmchhaka zirdiak kha ah kan han eh paih thla zel a biakin kawtah te leh kawmchhakah te sawn la ding tun mai a motor a la lut thei si a lut ve thei si lo khawl hmang te han tih pawh duh viau mai la tihian ah kan han ti ta a ni. Aw thlang lampangah khuan kawngpui diak nal tak mai mihring tan pawh a kal zawm khawp a nal kha ah tikhuan chirhdiak an han la fai ang a nakinah uaime motor in eh tui eh in fai takin kan phuh dawn a ni chutiang chu a ni a hei heng lai phei zawng zawng hi a diak nal phei vek a sawtah thleng saw saw helai hi college veng luhka a ni si a ah pawimawh em em a mihring chu thei loh ah lirthei two wheeler hmeichhe tan phei chuan tlan luh ngam pawh a ni lo a ti hian an la tlang luai luai mai a ni a lawmawm ah khuarel chhiatna ro ro ah pawh ah nunna chan te ah in leh lo chhia te kan awm lem lo va ah khatiang kha a ni a amaherawhchu ti hian. Veng mipui te kan han inhmu khawm luih luih mai a ni tam khawp mai a hei. Hei tunah hianin college veng UPC kohhran secretary Evan R Lalnunthara Zanina kohhran te hnatlang te an nei a nizan lamah te pawh an buai tawh a tin vawiin chhun lamah te pawh hnatlang an nei tawh a ni chungah te chuanin eng eng emaw report duh te pawh a nei ang a hnatlang zaninah hian hnatlang hi zanin bik hi thli thlir ta mai ila nizan zan nizan vela hnatlang zat te kha chu hriat kim vek te pawh har ang a chuvang chuan zanin bikah hianin. Engzat nge hnatlang rawn thawk chhuak chu Kohhran member hi a Kohhran ang uar uar te pawn a lo chhiar har mai thei a, a uai leng zawn te pawh kan intum bik ve deuh avang hian amaherawh chu Kohhran hnatlang angah khan in record thei danah engzat nge thawk chhuak thei cheu le? Hnatlang hnatlang kawp deuh reuh te kha kan awm a uai nen ang khan maw kan vaiin tunah hianin sawmruk vel a chiah chiah hi hei ziah hmeih te pawh an awmin ka hria kan en vel hian. Ni zir lo ten a sawmruk vel kan ning ka hre tunah hian maw nizanah khanin sawmnga leh pakhat kan la tlang a vawiinah khanin puan lawk lutuk lovin mi thahnem ngai te la tlang bawk a 20 chuan hun a tlang tawh bawk a ni. He hei a diak tha khawp mai a nal tha bawk sia a diak that bakah a nal tha a ni. Hnatlang tlangval thalai ho uaim e thalai ho an hah hle mai a hei. Helai hi college veng uaim e light and sound chairman a ni a. Tihian heng lai diak zualpui chu kan han zo a tuiin kan la sil leh dawn a ni fai takin tuiin fai takin sil loh chuan ah nal em em dawn tlan ngaihna awm dawn si lova. Diak tha khawp mai. A diak tha par par khawp mai a hei ti hian chir diak tui hnang chir diak tui hnang an hui khawm mek a ni diak tha par par khawp mai a chir diak tui hnang chir diak tui hnang a ni mai heng hi motor a tui a fai tak a sil loh chuan tlan ngam a ni dawn lo a ni diak bar bar khawp mai. Aw hei eh YMA College Veng Branch President eh Pu Sawma ah tilai hmunah ah hnatlanna hmunah hian kan han hmu a zanina ah kan han hnatlan chhan te leh eh hnatlang zat te eh hawi te hnatlang report min han pek sak sela ah Pu Sawm zaninah hian hei helai hmunah College Vengah a luhka diak tak maiin a awm a ah heng te in hnatlang a YMA member hi engzat nge thawk chhuak thei teuh le? Awle YMA member han tihah hianin. Hei kan awm teuh mai a, chuanin a chhak lampangah khian khi kan unaute UPC unaute a tlang an nei bawk a, an biakin kawt nen khi zawng zawng nen khianin kan chhiar ta vek mai a, kan vaiin chu chu mi zahnih vel bawr a ni, a chiah chiah hi chu ih a hriat theih loh a ni, zahnih vel bawrah kan inchhut e. Aw, helai hmunah hian hei enge engtin enge kawngpuiah hian tir biak vel hi. Ih in an tifai a ni a hengah te hianin eh uaime ang zawna in hnatlanna kawngah hianin eh local council te leh eh hemi eh nge khawtlang mipui te ah in thawh hona tha in kan hria a kan hmu a ah in tam hle mai a hei chu zahnih vel in nia kohhran ang te pawh a nia nga amaherawhchu a hrang tak tak thei lo va hei tunah hian motor in in paih mek a ni a ah zaninah hianin. In inpeih hman in in inring em helai kawngpui diak nal zulpui hi. E aw ni e hei chumi hma chuan tlem kan sawi lawk anga helaiah hianin yma te hian motor in tui kan sawi a kalkawng te hi ti hianin a nal lutuk ang kha kan tleng fai a chutih lai chuan chhak lam atangin pickup pakhatin thil diak tam deuh mai ti hianin kan load a kan paih zel bawk a chuan zan inah hi chuanin. Kan in tih zawh theih mai chu kan in ring deuh a ni e. Aw e a lawmawm e awle ah helai hmunah hei kawtlangin harsatna te in tawk a amaherawh chu khuarel chhiat ro ro va ah in leh lo chan te leh nunna chan ang chi te in ni lem lo va a lawmawm in ah vanduaina ro ro ah pawh ah tunlai Zoram dung leh vangah thihna te a thleng nasa a. Helai hmunah helai kawngpui diak deuh kha a ni mai a tiraw? Aw aw khatiang kha a ni a, a lawmawm hle mai aw zaninah yma member in thawk chhuak tha a, in thawh hona college veng yma te a tha hle mai, khawtlang nu leh pa te leh khawtlang mipui te in thawh hona a tha a tih kha kan sawi ve hrim hrim a ni e, awle a lawmawm e. Kei pawh ka lawm e. Hian tlang hei kan tam mur mur khawp mai a kawngpui hi a la diak tha khawp mai a heng lai hi hei diak par mai a ni e khai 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 a va han ban a bun pawh har ang motor te pawh saw har dawn lutuk a umm. Hian a chip khatna chirhdiak chip khat an paihna tur a ni ta a ni tlangval tlawm ngai te eh motor hnungah an chuang anga a bun zawh hunah an hai fai leh dawn a ni tisawn aw a diak tha khawp mai a chirhdiak ti takah hian hei aw an rap aw diak bag khat a awm ve leh bawk a ni. Eh ani lo saw chu tir diak bag khat ani lo tir diak sa tih maw zut chin ang aw tir diak ani lo ni saw tawh tuam hlawk aw tuam hlawk tuam hlawk tuam hlawk ani leh ta ani umm tihian yma college veng branch motor hian tui an chawi a helaia kawngpui diak em em mai hi eh tia Then fai ringawt hi chuan a tih fai theih dawn lo va, chuvang chuan tihian kan khuh fai dawn a ni. Tihian rawh se pawi hlei nen. Umm tihian tuiin kawr vel te chu kan han sil tan phawt ang e. Rawn kal duh suh. Luan Kan VC Secretary pawh hi hawlh thiam a nia. Hawlh tawn tawn mai. Aw tihian tui hmangin side drain vel te eh kan han fai dawn a ni. Umm. Tihian tui tui hmangin side drain te an tleuh fai a ni eee khai fai chho zel e fai chho zel e. Aw tihian hei ah uaime ho hna tlang te an hmuhnawm suau suau khawp mai college vengah ah chirhdiak ah thil fai hna tlang kan nei nih hi eee college veng upc biakin kawt ah zawlah hei chirhdiak tam em em mai a rawn luang thla si a. Heng te hi uaime te nen ah kohhran te nen kohhran in hnatlang a ko bawk a uaime in a lo ko bawk a ah kan inkawp nuai mai a uaime leh kohhran chu pum khat kan ni e a hmuh ah ni suau suau mai thalai ho hian. Hian motor ah chuan an theh thla thin a ni motor ah khuan chirh diak hi an theh thla a khutah leivung paihna hmunah an paih leh a ni. Khai haw tawh dawn mi hah bawk si a. Dawn le kan la bei dawn chu maw lawm le. Bei bei dawn maw. Nia la haw bik suh a. Ani kan la ber chho dawn chu lo. Aw ani i park tha dawn mi i scooty chu. Aw ale ale. Ale ale. E hei kan fatu te sawh chiar pawh la tam. Umm ei nawn theih te pawh ti ula kha sawh chiar. E hei bial tu mla leh upc district hruaitu te zarah hei e sawh chiar tui tak mai kan ei a nih hi kan e. Uaime leh Kohhran hnatlang Uaime leh Kohhran ten helaiah kan veng tirhdiak paih hnatlang chu bialtu mla in refreshment tur. Eh kohhran te cheng sang hnih a lo hlan a chumi hmang chuan eh hei sawhchiar tui tak mai upc kohhran ho in an lo siam a tihian hnatlang hah taka hnatlang te eh kan ei a ni eh bialtu mla bakah hianin eh upc eh eh Lunglei district hruaitu ten helaia ah kohhran ten a harsat nan tawhna ah hian cheng sang hnih an pe bawk a tiang chuan ah tilai hian arsa te sawhchiar in tihian refreshment tui tak mai. Ah kan ei liai liai a ni ah ti hian kan ril a ṭam a hei ah sawhchiar sawhchiar ah e pu rema pu rema pawh ah e ah sawhchiar leh thingpui tui tak min hlui thei a college veng upc te chungah lawmthu kan sawi tak. e a lawmawm a lawmawm a lawmawm a lawmawm e hei sawhchiar hei kan Putluanga hi ti hian in lo en chiang dawn nia bik takin eh chhim lamah chuan film star Bon tak ek nge ah thiam tak mai pa ber chan chang thiam a nih kha thin in a hei pu tluanga a nih hi umm hei hi chu sipisial a ni tawp mai a ni hi chu engkim a sipisial hi ka nau a nih hi ka nau umm. Helai hian LMC a kan chairman Pu Zuia pawh refreshment ei thleng in ti hian biakin hmunah min la awmpui ve a nih hi aw aw e a ei zawhna aw plate thum a ei a nih chu kan chairman hian maw lunglei mipui te pa ber a nih hi e. Mi rilru zau pakawm nuam a ni e. Umm he lamah hi kan yma secretary tlangval Lalhmachhuana a nih hi. Aw he he lai hi hei kan rawngbawltu Masiama te ho te an hah tlang hlawm khawp mai kan sound operator thiam mi pawn te a ni e. A uang ngai lo. A uang peih lo. Khi lai khi tai pawh hah kur kur khawp mai. Um saw chian ei mi. A le tha e. A lai hi hei kan LED lampanga kan hruaitu te a a nau nen an thu nih hi an unau in an thu dun a nih khi. Aw helai hi kan church board chairman ah kan video hmasa a lawm thu sawi thiam tak mai kha vawiinah chuan aw lukhum par a khum ta tun tum chu ah lawm thu sawi lai khan a lo khum par hman lo hlauh mai a khum kun chhah mai aw sawhchiar umm umm ah umm kan fatu te pawh e hei. Ah kohhran nu ho an fatu a an ti tha hle mai kan puar lo thei lo a ni e ti hian hah taka helaia khuarel chhiatna avanga ah chirh aw kan local council chairman ah pu biaka pawh hei ti hian min awm chilh tlat mai a lawmawm tak tak a ni ah khawtlang khuaitu lu tak tak te a ni a a hranpa a han interview chiam a hi umm local council chairman. Pu PC biak chung nunga a ni e. He lamah hian ei aw hnatlang hah tak tak ten ti hian refreshment sawhchiar. Tui tak mai an e saw lai te pawh saw saw inchhung thim laiah te sawn an tlangval te ho te umm hei helamah hian thlang lam an hawi far bawk a ni an an hnung lam te hian en ula an thu mai mai lo a ni tih kha in hrethiam ang ti hian aw an hah hle mai an berh phang mai ni aw helaiah hian puampuia te hei aw a hnatlang chau tak tak an ni hei vani hi chu. A fatu niin ka hria salad vel lo siam tawh aw a la fai a rinpui pawh hi a la fai tha tawh aw ti hian purun te pawn lo chan niin kan hria aw ti hian hnatlang te ei tur an lo fatu. Umm a an ei puk puk mai hei tlangval zira te pawh an awm mai mai lo tih a chiang a ni hei an ke te han en ila hu ah kan berh nuam vek mai a ni nakinah ah natlan banah duhbi tuikhurah liam thlak dil mai chi nge. Aw helai hian kan branch treasurer Pu Tluangtea pawh hah khawp mai aw tihian yma leh kohhran hnatlang ah helai hmunah chhiat kan tawhna ti mai ang kan chhiat tawh dan hi kan sawi tawh kha ah bazar veng atanga lei vung rawn tla thla diak tak mai kha kan ti fai a ni hau ta khawp mai. Hian UPC Biakin College veng ah compound ah. Chhuahchhiar tui tak mai an siam a, ri laih laih mai a ni.